Mizoram state chhunga mi hian kan bela kan paih theih ni lo. Pathian nina a thil tum hi thil pawimawh lai tak pawh a ni a. Engvangin nge thimthuah nih a thlen dawn? Engati nge Lalpan Zoram thar tia mi thente a tirh tih chuan mi thenkhatin kan sual vang hrim hrim te, kan bawhchhiat vang hrim hrim te eng emawni tia lo sawi te pawh an awm thin. Mahse kha kha sual vanga han tih dawn chuan khawvelah keini hnam aia sual hi an tam lutuk. Pathian hrem tur ni ta se. Chuan bawhchhiatna ram han ti dawn pawh ni ila eng ti zawk pawh khan khawvelah Mizo te aia hrem tur hnam hi an turu lutuk a ni. Amaherawhchu keini chu khami vang a ni lo va. Pathianin keimahni ah hian tum a nei a ni. Chu a thil tuma chu khawvelah thaw chu a tarlan a duh si a. E, chulai tak chu pawimawhin kan hria a. Ni e, kan sual avangin kan ti leh thin a, sual avanga hrem tur chuanin mi zawng zawng hrem an ngai dawn bawk si a, tum a nei tih kha chhinchhiah tlak a ni hle in kan hria a. Ang nangni lo Israel te hnenah khan nangni lo beram huang dang ami ka nei a tih a kha keini hi kan ni. Aw. Isua kha lo kal a, Juda mipuite tlimpui hma thu a sawi a, He beram huang ami lo hi beram dang ka la rawn hruai tur a ni, ka nei a ni, a ti a. Chung mi a beram dang, huang dang ami te chu kan ni i ti ta a ni maw? Chu chu Pathian lam in hrilh dan a ni.